Korean drama The Worst of Evil episode 2 mizo tonga recap ithlir me kani sin masabera chuan gichul le junmo te chuan lo langa he sana hi khoi tanga inei nge ti pa in gichul chuan junmo oma chuan a tham thowa junmo chuan te ho khanang ni ho ne na in om ho lai thi ni ti ka shat wanga ronjong chhuak che u kani ti in a shila gichul le anaw te chuan junmo chu te ho ka zen tak tak ani an ring lo hlom hle bok junmo chuan tuge ka unaw pa thattu chu nangni ho hian in zong chhuak tu empty in a zota gichul chuan chu thu isha du wang ringot chuan helai hmuna hian mo iron kala I unaw pa thattu chu kan zong mek ti lo shala atok mai ti in a chang junmo chuan thamlo tak mai in nangni ho hian min bum thei in ring amo tia asoi mek lai chuan an member zinga pakhat chuan ron tham thovin I tong kam khafim khurang che tia a shil lai chuan gi chul chu lo tong ngalin du tok ro u ti in a lo khapa gi chul chuan junmo hne na hunrei tak aliam to hnuwa engwanga te ho chu ron zong le nge ini ti in a zota junmo chuan chu chu I boina tur om lo nangni ho hi in chan pa thi na hian anghong mi alo chewem ni mitenom takin ni hi engtin nge te ho chan te anga inin chal ngam za na chete talin nei vem ma se nangni ang mitenom taklaga chang hi chuan engwak nge ka be se ngam chuan ang le ti pa in chwa san atuma gi chul chuan khoya ngei kaldon ti in lo zot vat junmo chuan te ho thattu kha ka zong chwa kanga ka that ve ngal bokang ti in chang le ta gi chulan a business card pek pa chuan ko office a ilo le leng lu thin don nya ti na nin thata ani sin chu ron in thlak le in gi chul le te ho pa an lo langa gi chul chuan karma sa khan te ho thlan ka tlo a mun po an lo siam tha in anuam to khop mai atia anjinga pakhat chuan te ho khan kan bula akazen chungchang a soi ngai mi alo kha amak le mai ti in ron soi chhuaka te ho pa chuan sung ho khan ni mo akazen in soi chu hunrei tak nuwa ke po min ron zong chhuak le a te ho chungchang kan soi dun theya kalung le na po min hnem hle bo ka unaw pa pakhat chu wan ju khwa oma chu ti lai chuan te ho hi no pangte mai alania ni pui cholai piang in sung ho bula chuan hun amang thin unaw pian puyang mai in kom ngei le in ngai tak an nia hun aliam zela kumtam tak chung anin hmu to lo hnuwa sung ho chuan min ron zong chhuakin te ho hmu chak thu aron soya ma se te ho chu mi swal kuta athi ti a shatin aril ru ana in phubalak ngei chu atum tabur mai ani te ho pa chuan khongai takin min kalsan to ro ama poisa min pek po kha man lawin kaleda renga tuna min pek I tumpo hi honlet le jok ro tuna chuan ngei to ka ngai to love ti in chwa san tur chuan angen bok gichul le achan te chuan junmo chu an le rin hle renga wangin an chui zui reng thowa ma se junmo le atho pui te chu plan thatak nei an nia wangin ani na tak chu an she chhuak thei chuang lo junmo le gichul te chu an lo lang le a gichul chuan te ho chan chin hi engwanga ron ngei ven thut nge ini ti chu shat kher ka tum lo poisa hi lala kan la ka chang hian kalbo to ro te ho chung te po chu lo ni mala ka do theina hian top chin anei ti sha angche ti ina shila junmo chuan in che dan en hi chuan miswal tam tak ai point in tenom zo ka ni ti in shaim poisa a thlemlung oi mei mei theya min nga yem ni ti pa in poisa chu be ka chang chuan a pei chhuak ngala junmo an chwa sana tumlai tak chuan gi chulanaw te chuan lo dangin I chwa ma in ti tur pakhat inei ti pa in an member pakhat nen chuan in swal turin an tita a junmo chu an rin ai in swal athiamin a chak boka tlom mai mai po atumbi khaulo junmo chuan helai hmuna hian te ho wanga ron kalkani ti lo shenon le ve kang cheu te ho ana chan tha anga lo ngai cheu hi apoi ka tingot mai tuna chang chuan te ho phuba chu keiman kala to ang te ho thattu chu in hne na hian karon shwai bokang in chan pa ta na in ti theilo hi keiman karon hlenang ti lo siang cheu ti ina kalsana gangnam iunya na chuan member tam tak omma se gichul er tu le thik tu po anom ve zel boka thlatina an boss ne na poisa petura atir thin chuan gichul chu lo thik hle in poisa anga ta ka wangin midanga en hiamanga angai boka kumsom don lai anin kom to hnuwa po ama chu chialo angmai en thin thu te asoi lang bok handon he na chuan in thurwala gichul chu pei thla a asum don na chu an chu sak thei arina wangin ruah man na lo nei turin ashil
Gichul chuan Junmo chu club pakhat an hon thar tura chuan in hmu puya asoma Teiho minga party an nei tur thute Teiho thattu chu zong boy to lo tur le an geng chu ron zom ve jok turin asom ta a Teiho ka zen ini wang chawa he offer hi pe che ka ni ti in a shilbok Junmo chuan in geng zom tur han min soma mo Teiho ta na phuba te kha engtin nge ni ta ang ti in a zot le ta chutia anin biak boy lai tak chuan Sergeant janga gang member te chu lo lutin Gichul chu tha tumin an ron beya Junmo le Gichul te chuan an thei topin an lo beilet ve bok Sergeant janga naw te ho chuan buchana Gichul te bo sutlan lung oi tumin Gichulan thatina apoi sapek ai tampek anin tiam wangin inrem siam na an nei puya Gichulan chu mi thu alo shad le nu chuan alung oi lo hle bok an bo su bia in an inzom na acha to thule poisa po apek to lo tur thu a shil ngal bok ani Busana an boss su alung oi lovin Gichula chu thata ataksa chu ahne na hmu tur nge ya ronda turin anaute chu acha ngal bok Gichul chuan Teiho minga tlap thara hon sak chu Junmo a hmu tira Teiho ana damla ya adu ber ani thule a hmu ve man ta lo chu ein thiam lo thu a shila Teiho dream chu nangman ti hlotlin sakang che ti ina cha bok Gichul chuan Teiho thattu sergeant jang chu atha ani thu a shil tel bok Junmo po in athil ti tumbul a chan theinan hunain hong chho zela Gichul te geng po in an membara an lalut ve to bok ani Junmo chu an geng kaldan le ati chin te chu an shilfia ve zel boka an member thar te chu tlaidar nga achanga jingdar nga thleng an petrol chin thule mi in boina an to le to lote an ven chin thu te an shila Junmo chuan engtik thlenge hetyang na hi ka tho ang ti ina zota member thar an omle ma chu ina ani mei ti in an chang Junmo nu pu yujingi chuan apasal hne na tanga kola don khat ema wangin an office lama achan te chu kolin achanchin awangai vena Junmo chu asma anei wangin chol alak thu an lo shila yujing chuan Junmo chu bia in hmu lo kan ngai ti in a shila Junmo chuan a duty pui hne na chuan dot soin ka chan pakhat nen in hmu lo kan ngaya ti yujing mutur chuan akal santa a Junmo le yujing te chu restaurant pakhata chuan an lo lang duna Junmo chuan ka thil ti tur shil masalo chea ka kala wangin min ngai dam don ya ti in a soya yujing chuan tuna min shil ro eng thil nge I boy pui hi inu puin a lei ni lo ko te kha khoyami nge ti in a zota Junmo chuan ingai danang kha ani lo thudik chu ka shilang che drak manga sumdong lian tak kan man chwa theinan geng pakhat ka zoma chuta chuan an ma ni anga ka omri anga yani ti na shila asoi mek lai chuan Gichul le anaw te chu Junmo te omna restaurant a chuan an lo lut ve ngal boka Gichul chuan heta enge ti ina zota Junmo chuan ka thian pakhat nen kan in hmuloka ti ina chang yujung chuan helai hmuna kan in hmukhom chu amak hle mai kan in hmu lo na arei da hlom boka ti pa in Gichul chu achibaya Junmo chu lo tong vele ngalin elementary kan kalaya tanga ka thianania taekwondo klapa kan dun bok yujing hei hi ka company join thara kan president ani hi ti na shila yujing chuan Gichul nen hi chuan high school kan kallain kan in kom thina lom ti ina soya Gichul chuan police ni chu enge an ina thar chu anwa mem eng department a nge iom ti ina zota yujing chuan security division a ka ti ina shil Gichul chuan thili nei zo to chuan sungho hi kan rualin rongkal thei to angem ti ina zota Junmo chu an shwai chwaka Gichul anaw te chuan police nang ma thua engwang hmu nge ini ti in kut an thlaka Junmo chuan kapa hi drug addict ania boina ka to apiang in an hena khan ka kalthin kan in hmurem changa thil kan ei dun mai ani kha ti ina in soifia ve bok Gichul anaw pakhat chuan khovel hi chu azim ngot mai kan boss mangai ma saber po kan tumlau dewin kan hmule nol mai alom kan boss po hi ariru athar pha don ani hi ahun line an in mangai boxia tia asoi lai mek chuan Gichul chuan new jungin en thi nang an neya or lai mek chu a en ngoi ngoya chu thi chu Junmo an new jung itlera uboma a hmu ang che che kha ani ti a she chhuak ngal bok ani Korean drama The Worst of Evil mizo tonga recap hi thlir chun zom zeli du ani chuan khongain ka channel hi lo subscribe ve ula min lo share sakin ka video te hi min lo like sak ve sham turin ka som chewani